wap zau chanila kan lo lo ma che ole amma sain tun in rin jing kara hian ramri buai chungchanga ka jin chua angaya wangin ni zan lama thon thu hi karon record cha thon thu hi karon da chun som thei lok lo mai thea kar khat vel te po kan thang angai mela angai lo ta hlawani le alom om lama ngai la kan thon thu min ngai thak sak tu te khan min lo ngak trang ula chuan karon ho vele he thon thu hi karon da zom le vat don ani ti kha min lo hriat sak don nia tin Sri Lanka ra hun kan han mang chho nok tlang chu ani a phim khur tlang zelila chuti rual chuan kan ram then om te le kan ram chung mi nge ya tang te pon buaina kan nei ta zeu zewa pasal tha thon thu kan ngai thana sa a tun ma a chuan minulak te in run te rol rala chet te kha atam em a ma se tun huna chuan khang hun kha kan kalpel to a tun huna hian kan ram cham turin engtin nge ke kan pe nang ti hi ngai tu tham fe ni ta tun huna engtin nge zofa pasal tha te hi ke kan pen ta kang fin na le thiam na taimak na ne atul huna thian chan thi ngam nun puthar le in kan sak ruang mizoram tam ti a kan in san mar hi awa hun ta em zu le rui hlo kan mi khwal te laka le then om state te laka hian zo faleng te hi kan zam mai donem ni tan rual hi chakna ni a kan tan rual chuan kan hne nge yang ole thanem ngai thil thuwa karon septel lokani e chiar tan hal thuai yang o ruma chutiang a hlui e mai voina ka zuk chal nu mu ve set khachu alian via wang a hnu la kha a thar na ro a chang phei chuan ara tur te kha kara khal zai na nia ka hriat ni nui then tha in hoi kol val pa an ti chu an kuk le ta roi mai rum vunga la in a oi lo du tuk chu aner na sa hle boka pasal tha chal rang le tumpang chal bung som thum pani na ziak tu vl ruata boi tlung zanria po hlim tak chuan an kil ho le ta thuaya zana po angai te bokin buk tuala mei pui chu an ai kwal le mapa vai belte pakpa tal chuan an chet lak dan tur chu an rel le ta an soilai lai chuan pasal tha thang vela chuan o an thian khara an omna ngopui chunglama tha eng rui chu mel le zawin chuta thupui fun fe hian tha po awang lai don ta hle mai si chan nan po atok chho don via we ma se a thenin a hnu hi kan chui zui le chu angai ngei bok chuan karing a vai bel chu biang phai dam chuan an fop zui le hal boka valupa kap thianga chuan soichun zom vele ngal zatin ni e thawang lai chawa hi chuan si hi an ron pan nge yang reng se engtik nge alo chu don ti hriat vani su a chan lam taima kangai don ani midang mel deural pa chuan an ti a si chan dan tur te chu an soichun zom hal ta zela atopa chal rang ate thian thum le an pasal tha thang vela le tlangwal pani chu si chang tur chuan an ti tange nge a midang eroin an pasal tha than minga hoin si mual le lam an fang ve thung don ani tin si lama nu ma te an vanei to bok nen atu khuan ma sa vela tanga chang tur chuan an ti boka an kap ta ni chuan buk lama in hriat tir phota chumi zo a
in sil kwal le mai chu an ti boka ti chuan an ti po an vor kang le tan ta chu ti lain wal upa kap thianga chuan pasal thadang ten an pel ve renga sapakhat ve ta chu an in ton ngei arin thu te thu in ba fu lo om thei ani zia te soin anau te ho chu an fui ve le sau boka ti chuan mabak ro pui tak nei pasal tharwal te chu ma taka mut zai chu an rel ta hloma chalhranga ero mut thil har atingei mai a thian nu party ni chu a bei sei rutlata an buk bul vela te chuan tha eng wang lai tho mek eng em mai chu aron in kho lut sunga tin zanlal nu parim leng vel chem tenen party ni rim ang ati in angai ati zual hle ani aril ruwa ngai tua neu chuan ameng ran renga a thian te hola an munhar le suk lom to a chuta an buk tua la chuan thom chu a hreta sapui po an ni thei ti a hriata wang chuan a beng chu uluk takin a chiran renga tin helaya la pasal tha torot tak ten tumpang an pel vereng bok nen phim khur chu a thil ti mak mo ani ti a hailo thom dim takin a tho thama a silai chu an ban zui ngal boka buk kongka atang chuan pon lam chu uluk fe chuan an mel kual thuaya midang ang lo tak chuan amit fia bik em mai po chuan thil dang lam engma amu bik chuang lo thom dim tak chuan a chuak ta a phim khurna ero a hlau hau lo thung buk tuala tang chuan chik zokin an mel kual le a ma se sapuyemo misingemo thil dang lam engma amu chuang lo angai po tlem chuan angam ta deuh buk lama lu tuma in her chia tia chuan a o hriat thin ngei mai chuan a thang lama tang chuan zoi fia deuh tak hian pasal tha aron tita sapa rang tak chuan a hoilet thuaya a hma a mu mia lo na chuan party ni chu nui senin a lo ding zan mai le tha eng ron in kho lut te chuan a mai chu a en fu tok ema a biang po pheng mai te le a pianal zai mai te chu a mu thei ta tin a sam sei dum hlap mai te chuan a moina a ti zual hle mai chal hranga chuan buk lam chu le hoile zukin thom dang a om lem lo ti a hriat nu chuan a pan ta thuaya an thang dewa chuan an han kal le hreta tha engin a chun fu eng bik kala chuan thing tu luang a lo oma ta chuan in holo zet chuan an thu dun tarana chal hranga chuan party ni mel zau pa chuan ma zan khan engma po soi man lawin min kal san ta si a zot ti chuan an ti a party ni po nui senin ni e pasal tha i hriat tang khan kan tumpang hian pual kongo si a muk fu to a thing zon pasal tha te hian an nang teu thei bok si nen ka buai e matin ni an ti ve thuaya chuta party ni chuan chal hranga mel le zau pa chuan thing zon pasal tha te pon an mu thei lo chu i lo va muta ni mo an nui ngal sen boka chal hranga po in alu buk ngat pa in ni e kan van nei wang mai ani nak tuk lam chu chan kan tumasin be se nei ruang reng tak chuan an ti le a chuta party ni chuan an thang ngon huaya tha eng ron in kho lut sung lam chu mel wang pa in pasal tha hemi a hi chuan kapui thei don hau lo che ti i hriat kha tin midang tu man an ka phal lo lain nang ero ka phal lo ngam lo ani he si hi chu a dot thin nge ya ma se a hunero ka soi thei bik lo nang ma nge in i hlo chu angai ve don ani kei chuan engtin po pui che soi chun zom talawin angoi ta zoka chal hranga po in angai tua mu khle mai
party ni rilru tur chu a hriat thiam pui hle a chuta leilam bi ngar chung chuan heile chen min pui to lom katana i phal po hi kalom em zo kasin an ti ve thuaya party ni po a mel ti thazul turin an nui le ta sen sen mai chal hranga po a thian khuawang lamel tha party ni bula a om to hi chuan a hmangai lalfanu sai po a thei ngil chu ani deuh bermai party ni chu mel tha ati in angai ve em thin renga tin party ni po in he singmi pasal tha hi chu angai na ve em mai bok si nen thinlunga in po na an nei tele in hriat thiam ton na an nei awang te chuan in koprem tura duan ni lo ma se in rem takin an in kom zel thei thung engimo soi chuan an hlim dun ngei mai khuapo var ma se an in ning don lo ma se hunero aliam ve zel awangin party ni chuan la thak lel mel taka chal hranga mel ran pa chuan pasal tha ka kala hunta itum chu mumolang che tin ka soi to angin phim khur hle lakadu ani thingzon pasal tha te hi ringai suang che an tia chal hranga chuan a chel chak ngei mai ma se a chel thei rual ani lo ti alang chiang hle si ti chuan a phim khur tur thu te chu soin anin then vele ta chal hranga chuan party ni liam na lam chu mel ranin ading tawa abul vela ka chat ram lo tele ran nung ram chia te bak chu ngai thak tur anei tak lawa chuan buk lam chu apan san vele ta a thian te po an lamutui ngei mai ngoi rangin thom dim tak chuan amuzui ve ta ma se muthil ero har atingang mai athang kim na tur tumpang chu angai tu azela chuti lain aril ruwa lalfanu meltha sai chu aron langta zok mai alung atileng le zualta ema akaldon zana athu soite chu hrechuakin thang chua dir chu ama ngei chuan khim tir tura te a han in chan vela aril ru po a hlim nge mai tin thang a chua ve ta ni chuan lalfanu sai hena palai len tir to tur ani ti te an ngai tu kai le zel te nen lo chama ho hre na tur po anei thata kap ngei turin aril ru chu asiam ta sawa khuan ma sa hun vela chuan an tho sanga zan lama an lo rel fel diam to bok nen cho chu an bar ngal mola tin zan lama chau let le ngai don po ni se cho lian thatak bokin an sami ma chuan an akngal boka muang khotlai to lawin pasal tha chal sang ate pathum le thang vela le tangwal pani mi paruk te chuan si lam chu an pam ta thuaya ngopui chung chu thimveu ma se tha van lai tak pel de ushet chawin ala eng lu abok nen thim acha po le zanlal nu eng chu azual veting mai boka tin ama hruai tu chal sang ala midang te anglo takin ngopui thim cha amup te chuan akhu mu ti buai ve hek lo chu mai baka chu ngopui chung chu ram oi om lawa zol phar duai ani bok nen kalpo an kalchak viau thei mai renga si chu an thlengta thangte an do loka pathum chu pani diatin an thuran hloma the me ang mai chuan are ta thiap mai thom nei chi po ani to lo viawang chu si ro pui tak mai chu tlan tu an tamboka an han re tak wang nuwa chuan si vel te chu thom lian deuh le te deuh te chu aron ringal sat renga ma se an bitum tur ber tumpang thom ero ani lo ti chu in hril hran an ngai lo ngoi rana an tom thap lai chuan si thlang lama tang chuan thom aron ri chhota ala fim khur em mai le hala an mit chuan fia taka mu tumin
thom rik na lam chu an thlir uluk hlom hle a ma se chal sang ati lo ero chuan ama tak mu ve tur chuan an du hnai hlom viau nge yang thom chu re le wangin aron kal le thina tumpang ani mai te an rina wang chuan an in ring ru hlom nge mai ma se tumpang ni se a hnar phitri an hre tur ani a alo hnai deuh hnu chuan tangwal pahnih te ti lo chuan tumpang ani lo ti po an hre chiang viau to ani ngopui hnuai chu ala thim hle a chal hranga ero in a hmu chiang viau to zuk chal ki hreulian em mai hian si tui chu a dai rita bura a bula thu in ring taka si lam mel ran tu zaka panhena chuan zuk chal an ti sapa zaka papo in arin dan ve tho chu ni ma se chal hranga chuan a hrelok nge a hmu thei bik ti chu angai tu aneu newa makpo ati ang reng hle mai muam da vela chuan akal liam vele ta sakhi le sadang te po an ron kal ve zela ma se an chan berero a thom tur ang po an la hre hau lo thing chang war ani to a chimbuk zin thoten tui an bir bar hnu po in engma an la hre ta chuang lo ma se bei sei na sa taknen chuan an beng le mit te chu an la chireng tho mai khuwa po a eng viau to maya ngopui chung then khat chu a hmu chian thei viau to tumpang chu alo chu an ring bok nen an la thu far hlama chuti lain sakhi le sadang zong rual nen nam chuan an ron kal ve le thin boka ka po acha kom viau mai nilu aron inwar kan ta ka chuan pasal tha thang ve la chuan chuk chu arot ta zukchal si dot kha ka achak thu le sadang te po an it thu te nen an soi ho liama chan le mai chi nge ni kirsan chi ti chu an soi ta thu po an keu hlei thei me ulo zaka pachuan tumpang si tan aka dan chu an soya lo sul ho hun vela aka thu te si chu ni leng zan khuwa a chan huwa atuk lai lam lo sul hon hun vela aka chau thu chu a soi ve boka ti chuan pasal tha thang vela chuan zan lama kirpo ti don se cho an lo bok lian thatlang bok nen chan chu an rot tu ta chulai ngopui cha dur khung maya chuan sala an tamna samai bok nen chhun lama tumpang po hi aron chhuwa mai te chu an ring jok rum hiala chuti lain chal hranga chuan ngoi vungin an thu sei chu alo ngai thunga he tumpang zet chu to akhir don ti chu an hriat sa ani a tin a fin mel em awangin an rin lo huna si po hi adot chau a ring boka chuta pasal tha thang vela mel zau pa chuan kuvel si chang hian a then om ta ila a thenin kan fan lo na mong lam ruam khu fang ta bokila tatna lai bik te po anei karin ve tlat chule antia pasal tha thang vela po in ngoi vungin angai tu zui ve ni ngei turani chuta midang te mel kwal pa chuan adikani a ha khi zau angai nge yang he tumpang hi adang te ang ani lo ti kan hriat sa ani a pasal tha tam tak te po in an lo beidon san fo to kha ani renga ka pale ku nganen hian in han fang mai don em niang an ti ve ngal zata an ngai dan alo ni phian jok nge ni ti chuan in then le chu an rel ta pasal tha thang vela chuan chala han phim khur ula tin nangni po akap tu jok in ni theya in kap ta ani chuan in chengrang kha van lam hoin voi ni in kap puak don nia an tile a chumi hnu chuan chal hrang ate pathum po in an fan tur lampan chuan an omna ram phar zol tum chu an zo thavele tangala chopma an kal hnu chuan ngopui hnuaya luite kianga chuan an han chola
chulai vela la tumpang nu ma thar tak tak alo tam to na samaya an vai bel po an nun ngam to lo an ril tram lu tuk lo nan an chofun chu thetin an han bar mol mola ti chuan an nu thar chui tur chu an zong le ta thui vak lo an kal hnu chuan atuk hnu ngei chu an muta an han in mel kuala an phur ngal nge mai chal thranga chuan ma ruain an hnu chu thing zon ho ram lam hoi chuan an chui tapar para pasal tha than minga le valupa kap thianga te po choma zet an chui hnu po chuan tumpang hnu mathar tak chu an lam fu ta chuang lo ma se an valupa lungfing to tak kap thianga chuan beidon na hian ngam lo pakhatania chu chu be seina ni be seina chuan tumru na a oma chu chuan hlotlin na a thlen ngei thina nia ti a fui na te chuan be seina chu a siam nangiang mai chu chun te an bar fel hnu chuan an ril ru ti pau khawin an chui zui vele ta a chal rang ate po tumpang hnim pe na thar tak tak te le a ek thar tak tak te chu an mutazet zuta in tong thut theyan ni ti sia in an cheng rang chu a ai bopa chelin an mitle beng po chu an chi uluk ta kher mai thui vak lo an kal le hnu chuan bon pik deuh deuh om na chu an thleng ta hlola tumpang in hnim a pe na thar tak tak te le bon pik hnuaya alu kuak na thar tak tak te chu mel kualin an han ding data an han mel kual viau hnu pon eng ma chu an mulem lo chuta an han kal le che chu an nau hruai kunga zopa ke pha chu a ar zual big deuh nge ni thing tang chu arap tliak ta sak mai chelo chang lovin an han ding hal thapa ma se thom dang lam eng ma chu an selem chuang lo pasal tha thang vela te si chang po chuan ngal chol lian tak tak te le sasuk te an chang cho le nol thin boka ma se an tumber ni hek lo ka chak ril ru zet chuan an thir liam le ringot thina pasal tha thang vela chuan an au te ho chu salian ma ruai an ni nge yang ti in a fui ve sau reng boka an chan na chuk san zai reng an la rel mel lo khop mai chal rang ata chuan phim khur taka an malam mel kwal pa chuan an han kal le ta a pen som nga vel an kal le tia chuan tumpang chuan an thom alo shelok nge ni aron phin ta thut mai le han ka man chi zia zang la ni heksu chal rang a chuan aw that pa in a person ngal nola ma se an van nei na chuan a dai ta bik ngang lo tumpang rian em darang ruk chuan ron phin tlang fuain an nau fuai zaka pa chu a vor leng tanghal nola chumi rual chuan chengrang pani chu a aw ngal thot boka ma se chal rang ale zaka pa tengen mu chuan a sahuata a fu bik lo nge ni tumpang rian chumbut mai chu an pia lama chuan a pil zui tanghal daya rang takin chal rang ale zaka pa chuan an chengrang chu an so le hal thuaya an nau huai kunga tlak na lam chu an pan hal thuaya tumpang khan a pil hlum nge ya an ngai mia bokani kunga tlak na om velan wathen chuan an han mel kwal thuaya an au pa that deng boka chuta bon pikara tang chuan an rin lo takin kunga chuan kuchal heta hi ka ome ka thae aron titahlau mai zaka panen chuan makti wanga inmel ralin an pan hal thuaya kunga chu tumpang chuan alo pirfu lo lau mai ma se atlak na lama chuan alo in so ve deuh nge ni tho chua chu harsa atiriau maya khatia tumpangin aron pir thuta khan kunga in saseng ve tur kha asamim hruya khan aron lafu man ta lo maya avor leng tanol kha ani chengrang pani puak thota wang khan a beizui tabik lawa han beizui le ngat se chu adu tokin avor viau nge yang
chal hranga le zaka pachuan an han thut chil thuaya kunga ngal vun pil phuai pheng phung thi tem tuam ta chu an han en vat vata ma se hliam na lutuk tur chu alanga chuan anei lo ti po an hre thuaya an ril ru po a ha dam huai mai zaka pachuan kunga dara von pa chuan kunga nai neem an ti thuaya ma se kunga chu tlangwal tor chel zet le rilrudian tak alo ni ve tlat chu chal hranga po in a hre chiang hle a an khuwa saron tla an zim tuma kunga sakein aron zuana tangkhan a hre rukiau to rengani kunga chuan nuilui sak pa in kukap ka thai ka tlak na lama ka in so nang vel mai ani ka ban veilam hi choi ti tui tok velin a thi ve veng chawani an ti ve thuai boka zaka papo in kunga chu chel ati ve ngang mai tin an nau hruai kungan liampui anei lo chu an lom hle boka tumpang chuan pasal tharo thapte pani thin chu ati rim hle mai ma se kunga ban ul le angal vun pilnen nuan tenen chuan han zui pi chia an ngai lawa bu kalet pui phota thathara nor le zai te chu rel an tum ta zo kani zaka pachuan kunga chu atul angin aboi pui ngal mola chuti lain chal hranga eroin angen mu khan afu nge fu lo chu alo en kual ve boka tumpang liam na lai vel avathen chuan thisen tlem lo per chu avamuta an ngen mu te chu alo thon chuan a chuak bik lo ti po a chiang viau mai ma se du tha lakap an ni lo awang chuan a sahuat takero an fu aring bik lo nitlak ma a buk thlen man tum chuan kunga zai ngai taksi in an in chom let ta thuaya bung somthum pani na atop le ta